han fo le ka tumlai tak chuan bathroom kong khar chu ari raka rem remi chu ka tha wata ruma chuan lutin man mo takin ka bek chu ka khai chuak ngala UMC thingpuya in thei o pudi sanen chuan bazar tur chuan kan chuak ngala enge moti tak hian karil ru chu ahlima pudi sa mu hlau takin ka kamis ipte ma a rem remi thalak chu ka bi le zau thin Rem Rem Ziaktu T.Lalchhanhima Tuntum chu sentara ka thil zir then khatte hrilvele chhonche ka du ani ilo shereng to em ka hrelo ma se nangma emo rui hlova har satna la tok mek tenemo anlo hlok pui miel takin be sei na hi ni har sa she omkara po kaltlang pui tu che ani be sei na inei to lo chuan inun alo nguya dam chan tur omin I hrelo thina itlule mai thina ni tero nima sela huaisen taka that chuale tuma ris ilaka insiam that itum tlat chuan kong dik izo ani chutiang iti chuan inuna thil thleng chu thil thazong ani ti hriala chu chuan be seina ape angche khaima o nun chen satangin be seina halo pianga ris lak ngamna atangin nun danglamna halo pianga tin rin na atangin ris lak ngamna halo piang le boka rin na po hi be seina atang halo piang le bokani irui thei thil ti isim chuan inun po alo nuamin alo hlim sot ngeyang chuminun nei tur chuan heng te hi hanzir vete thil thalampang chau ngai tuala inun kha athalama a in her thei ti ring tladro edikini ti in pom thlapla in thup tumsu edik ini to awangin nangma mai chuan thil ti theina in nei lo ti in pomla chungnung bera thil ti theina ero be seiro nangma kha mo phurtu ber ini ti in hrechiang ro inun kha ichak zonga piang koi hertir su tuna I hun man me ka khan hlim tumla I hun kal to siam that thei to lova boilola I malam hun lo thleng tura boilok su soize lava chak em 12 steps NAAA program kan man te po ma se ke edik thu soive mai zong tu han beng khon chi zia zang ani silo chu wangin sentara kan hun man dan chu soidu lo mayang makkati em chu kanun hi hlimna le lungai na in min tuam chok renga ma se chung chu thatna kong ka zo zel na tura ta na ka tor tur ani si achang chuan ka be dongoi ngoi thin ma se chu tianga kanuna tan boilaya ka chakna min siam thara chakle zualna amin hruai le thin tu chu serenity prayer mol mai hi ani kanun hian a hlok pui ema o ri hlo hian min va han ngai sana satak em torna min thena ka chung te nen min pot thenin ka zirna thlengina torpha kani turang kani phalo mai po ni lovin tu na po hreom ti takin sentara ka om pha si o zoram tluana ka thalai pui keima anga rui hlo boya tang ve te hi chan chu an wangai tak em arab thlak tak zeta sin rui hlo boya tan hi tu ma hian ron ti velo se ka wati em nu le pa te u in fa te kha rui hlo boya an lu lo na turin veng na saro o arab thlak e mai pudi sa chuan athu soi chu a hlen chiang hle mai sentara chuan min ron tlo de urenga katan chuan a hlu in pa ni awa hantlin tak em October ni somthum ania hemini hian kan center chuan zinga walking therapy kan neya ek in khur lai chu a ha thlak hle a chuti rual ro chuan a hlim om phian boka na thok thang tu ma kan lo om lo bok nen chu mai ba ka that cherual om khom kan ni boka kan nu ma chu apor thei hle mai chutia ek in khur kan lai chu kan soilok po om lovin khur ko tlanga chuan kan thuk wal rual thapa siam pate a client ve tho chuan fiam thuaron thoa 3p midang ti hlim rangi duem 3p a chuan thu tak deuh hian te reng mai hun kha le chen mi kan ti thin rimin kan ti lung oilo to a mi ti hlim le midang lom na siam ve te chu ka du lu tu ka lom chuti ani le I hmu chunglam hlepla I then renganga nangma hmutu chepo an then tho reng mayang siam pate chuan hantia kan nui zalu tuk chu kan nui dir char hloma 3p a chuan
i ho thei lutuk min thu takin kan chhang chia i khir lutuk siam pate chuan inam i be siam pate lama chuan lungthi la thlok phei ura siam pate min chowem ni ka pet zung tur mayang che ka zuna chuak lo ba ka ip tat mayang kan nui chu aza tula tripi ala athinarim tul mai boxi chuti lai chuan bel aron ritaral rala midum konglai ang main kan man ruate chu angai ngain kan kalsana man mo takin kan insil bora chapela chuan kan lut khom hal home counselor David chuan choi khama khurdang kan lai le ngalang ani le tuk chuan e khama sex education kan zir howang a film nen por lutuk mai le intiam rual ang hrimin rual takin yes David chu anuya zave khop mai chuta taktakana tukin in thokna saboka chhun lam chu kan om mai mayang dar thuma input class kan neyanga chu NA program in azui ngalang ti dan kan thlakanga hemi ta chau hian feedback an pe ang zote a zaya zamte a tp aten athu shima sex soidon chuan inva por ve kan fit lutuk to a samia chuan alo tipeka serenity prayer kan soirwal zo chuan tuk thuan e turin kan kaldar sanga tuk thuan e kham chuan khuma chuan bok khup zongin kamu hil venga mumang kalo neya kamu manga chuan ram nuai bon pik em a hian kalova ka hole na turlam reng shelo hian ka boi em maya khuala chu athim don ruai ani ta si chutia mang ang taka ka omlai chuan ka pa hian boya ikalna turlami en chian lo wanga ni khai bo khochin hre turin i hoi chuak box si lo khuwa ina thim hnan che a imang ang le si ani tero tun nuwa chuan zau takin imit meng to ro o boya ka fapaduat inuna har sat na le mang an na hian akian san trep to chi ania trang na saro o inu le inaw po andame tiro ka hruai hongang che ka kuthi chel ro tiamin kaya tum lai tak kapa nen pan tumakal ka han tum chi achuan ka har hlol mai khuma ka thu chuak chu ka phuna sakher maya kamu mangkha atak take mo ka tibok nen chu mai nilovin ka khuma chuan rem remi chu halo thua alo nui ver mai le ngala UMC iwa han mutui em ve ka soina salutuk che a imu hlum done mokati a rem remi chuan han tia ka sherenga ka shelo derani kha dot soya thalo iti thin kha khonge pudi esate enga tinge nang mai ni lo kala api ram hun sauta aborala ankal ve a apa in lo han kal mai ro min ti a avalom ve ma se i local chak om lo chung te hnial hre awang tal po in i locala kalom lutuk karon kal chaka karon kalalom isual thin mai ka sual wanga lom sentara po ka omni chuti line chuan kan nurse rebeki chu alokala MC inawem ni nge i chas jok apahni ni in i thove ni chu ti pa in rebeki chuan min hanbenga kan nui dar hlom rem remi chuan UMC sentara hian ka local ve chak theilu tuka ma se apa in ni danga atizela a mun vel himin lo fan pui a in arpa chu avate ve ati luta arpa ni lo kha ram ar ni kha rem rem chuan ram ar chu mu nom ti takina han ena atre chula rem rem sakhi po achang chuan an local ve zau thina sin ka mu ve chak lok o director room a chuan ka vakala pusang zual kanaw walokala reilote kan center vel hi kalo fan kual pui remiti em ka hantia inaw tak mo do ti soi em long chu mo nui deuh chung chuan hantia o kanaw ka reilovang ani le kal ta po cheu ma se reilo ula center in rules and regulations kan nei kha lutuk kalome rem reminen chuan kan center tlang sontlung ponga chuan kan thu a UMC araman UMC a ka omve chak top nia a mun ma hi chu anuama sin ma se omrei chuan anin omle thuai mai thin rem remi chu ka han thlek wanga ni dang ain adu om zual sotin ka hria a kor hong zaw lu tuksi lo watang chuan a hnute chu amoi tok lekin aron langwar haya a jeans ke kor hak chu ain me in apian chu afu hlia mai chu ai ma chuan lukhum
Adidas akhumol mai chuan atinu zual sotin ka hria UMC enga tinge min en renga tipal iduom matinani voile khata Rem Rem chu atre tura min pombet thlopa enge ni ta Rem Rem athut na ko pa chuan ka hlaulu tuk atia akhur dera athut na lai ka va en chuan pangrem lian pui mai hi alo vak zuta min ku ana po thla tum chuang lo chuan min ron chho ena kei po chuan a hma aya nget chuan ka ku sawa Rem Rem ka hmu tira tang che khan mel thra ka ti che in karil ru hi ilu ngal tlata sin zantam ka suang tu che awangin ka mu hil lo fo thin zep lovin ka hmangai ngal ringot che asin dik tak chuan kan din mun a in thlau ma wangle ipa ten min khongai ompui ve mai kani ba ka drug addict satia veringot kani boxi nen engma ka tingam ngai lo che ani Rem Rem ka ku na chu phelin abiang le lama chuan chelin a hmui sen no cheka chuan ka han fop vonga Rem Rem chuan ngoi rengin ado ringota chuta har chuak thut ni om tak hian min nam sona UMC makmin TM zak theilo easy mel min TM ma se mi padang tu man min la fop lo mai ni lovin ngai zong po kala nei ngai lowasin ma se mo UMC ka hmu tira tang che khan ka ve ngal em che a ke po zan tam ka mu lo ve fo wasin a han ti ba naka ani le Rem Rem min mangai ve tak takem mangai lo che ila ka khatiang khan ka om don em ni kalome kalom lutuk thil tam tak soi du kala nei ma se huna om si lo thil pakhat min tiam theyang em enge han soila katan sau irin omin ithiang him reng theyang em te reng mai katan irin oma ithiang lim chung chu itan sau karin omin kathiang him rengang ti ka tiama che thil dang soina hun awom to lo kan mui chu a in pet ngora kan le chuan chung nun zok tum fashan hian kan ka chunga chuan a in le thal ton dun zaka limte in akor chu limin ka kut chu ka zen chho seta anute khal tral mai chu ka han hum wanga ka met kwal niapa ahnuwa phei chuan a hmura ka han fopa kan tho chu arang sotin kan in pom het tuala phul chunga chuan ka kuai thluriai riaya achunga chuan bokin akor chu ka phel sota ma se warning bell aron ritaral ralmai UMC engdar nge warning bell ani kha program kan tran ma minute som panga a anori ma satrin kan lo in rin lok nan ani tak chu han thote ka thotheilo pathianin kan chet suala phal lova a hun taka suala ka tlan chuana kong aron hongani hi muang changin ka thova Rem Rem po ain siam thamal mala UMC apa te shil mi asu o teulo mai le lok UMC pathian mingin min tiam vero katan savarin omle thiang him turin Rem Rem ka tiama che pathian mingin itan chau karin omin ka thiang hlim rengang thi na chau lo chuan min then ngai lowang Rem Rem po chuan pathian mingin min tiam ve a kalmai ka tumlai chuan Rem Rem chuan lok UMC ti pa in akekor ipte azena zungbun rang ka chaka siam nge mai hi aron phora ka kut zung tanga chuan min hanbun tir atuma nilo mi pati turzo ka lom UMC hrathiam la min bun sak ram ro tuna chuan lo holola idin munin alazir lo zok tlata bun ram ro kan in hual na zungbun ani kha nakina nang chuan ka kut zung te uwa nge min la bun tir don nia nui var chung hian a hantia zungbun chu ka zung chala chuan a rot luta a fop zawa ka mangai rengang che keipo ka mangai rengang che ka lom lu tuk Rem Rem kot zol kan zu thlen chuan a tek siron mana chuan a luta an tlan zui ngala an liam don chuan flying ki saron pe zawa kan nun chu a hlim em maya ma se aruk tak chuan ka khua a har ngoi thung tuna chuan mi pa ngai kani veta lalpa kalome ti in ka phun sepa bel aron rizuya input class nei tur chuan kan lut ve ta ngalani NA program kan manzo chuan ka khum omna lama chuan ka kal ngala Rem Remin ei tur chi sang min ron ken chu phur takin ka honga roommate tenen chuan kan in sem tlanga lim takin kan ei hodar dar hloma
polythene nuai bera chuan le khathon envelope uk sen chi a thun in char thlap hi alo oma abula chuan envelope dang rose par chuan na alo om boka ka ming a inziak ve envelope uk chu ka han hong ma sa a ka fapa MC a voin ka local thailo hi poi ka ti in thu pha ka choi ngale kanu ram hlun sauta ambo ra lawangin inu ma inen kan kalangai sia rem remi karon tir tamai ani MC itan hian bang lovin kan tong try thina sin pathianin kan rong bol na tura tan nang himin pe ti kan chung kwa chuan kan pom thlapa fapa enin kan en che in en shan na che kan nei lo ti hrerengang che tlem lai deuh khan I chung te po kan zong chuak to a inu le I farnu po andame I u nupui nei to ero khachu a hna wangin kolasi pa an sona MC I chunga inuril ruput dan chu hriala makiti zokang inu chu athil tia a in chirin zan po amu tha theilova a cherin adol dang khop mai a hrisel na ero a tha e pathian hne na itan atong try zi thina sin chu wangin center atanga ilo chu huna po in ina nge I ho in nun bul I tan tura ke chuan kangai MC miril rulian le pau khau iti to lam chu ti vak thin mi ini ti ka hria a chan chu inu in a hno chu zana tang chi a voi khat ma in ina ila homi lo wangin MC kar ni chi a center om na huni nei to khang I thu hriat zong te khawong tlatla ti sual lui tum to lowang che I chu thei nia kan chung kwa in kan lo hruai chu kang che abak chu mai chana kan la soidun le don nia tok phut se nangma mangai tu du sang ate nu pa pudi esale kha chu atoi fel lena a soi nem hle mai kanu chanchin chuan min ti hreom tak zeta kanu keima sual na awang hian iwa han tur na satak em ma semo I tong try na zong te kha a thlon lovin chanin a omasin karon ho huna chuan ngai dam na thin lungpu in min lo kuang che o kamit tui chu dan rual lovin atla zoya MC idam lovem ni siam pate chuan aron tia dame ti pa in ka le kha chir lai chu ka thlep tha a ka ak ngala envelope rose par omzok chu ka han hong le a true UMC hele kha hi I chiar huna hian makmin ti in min endan po adang vek mai thei ma se mai chana ka soingam karin lo wangin le kha in karon ziak ta jok mai ani ka ngai tu na zong som khomin le karil rudik tak ka zi awangin min lo ngai poimo sakin I thian te tu ma lo mu tir ve suang che o ka zakania UMC pathian hne na hian arong bola adu anga a man turin ka in hlan to a ma se drug addict zinga rong bol tur chuan min ko hi kalo in ring phalbik lowasin lo ho su o thudik ka han soyange katan chuan handu na chan tur che hi inuna ka hre thlot lo drug addict ina tanga no chuale ngal inia ma se thilmak tak mai kanuna alo thlengsi zinga apa tnen damdo ina kan kaltum khan pathianin katana aruat che ini ti kanuna chiang takin hriat na ka nei ngala ka mangai ngal em ringot mai chi ani ma se karil ru ka taksa ka chiale thasiat na engkim mai hian ka du theilo che voi tam pathian hne na po kanuna ta la kiana hiom theinan le kan ina tanga ikal bo theinan ka tong try sin ma se mo chan na ka mu chu kong dika I hruaya tan ka pek che ani hi tlan chiat san su ti thu zong hi UMC mihring lama tang chuan ka mangai theilo mai chani lovin ka du lo che ma se pathiana wangin ka hnol tur che ani lo I mele ro tha ka ti hle a inu ne ro ka du thlot si lo ma se zo in pathianin karil ru atinem zela tuna chuan ka engkim ka zong hian ka mangai che asin UMC pathiana wangin ka mangai che min ring hlel lo la itan sau karin omin ka thiang himang ti hi hrengreng ro thlamuang takin omro ka phatsan ngai don si lo che a mi pahne na lekha ka thon voi khatna ani awangin ka tong kampo amoi lovang ti ka ring min hre thiam don nia nangma mangai tu rem remi awamak em lalpa ke drug addict ve mai hinula thiang him nangma tri mi min kai hruai tu tur min pe ang mo
ngoi rengin ka chuaka nichina rem remi ne na kan om nun na tlanga khan kal le in ka bok khupa kamit tui atla zoi mai lalpa kalome mangai tlak lo hi mangai tu min pe a ngolve hi ilo musit ve si lo miswal ka ni lalpa min ngai dam ro pathianin heti tak mayamin mangai ni si chuan kanun zong hian ka mangai let ve turani rui lo boya hian ka tang le to tur ani lo chu mai nilovin ka ngolve pui te chan chuak turin ke ka pen ve turani ngoi rengin ruma kaluta ring takin ka auta piap maya he indona hilalpa indona ani a ne natural pa ta ani Krista thi senthil ti theina awangin setana atlom ta ruma lo omte chuan makti takin ka ho hian min thira ma se ne na hlado cham lo thei kani silo November ni sompali ania hemini hi center atanga min release ni ani awangin kanun chu engemoti takina zalena karil ru chu phurna le zamna in ain pol nuai mai MC thingpui te kan inzo to chuan inin lama pheidon to ila kan chungin kan thang che ka soi to thin ang khan he in hi in ani reng ti hrengrengla I du huna ilo hole don nia ma se hringlam dana tanga hlirin in lama ikir ma sakero amoi tlatsi pudi es a chuan dam dap hian hantia andigalom pudi es katana in chung kwa in pekna kachunga in thatna zong te hero pui ka ti in engtika ma ka rul theidon lo cheuti ka hria ma se hi ka rul let ve theina min lo pom sak ram don nia rui hlom boya kir le ka tum to lo engemoti tak chuan pudi es ate in han chua san chu ka hre ru khop mai atul miau siale rem remi awangot po hian la om chu ka du asin kan ina ho ka chak na le pudi es ate ina om ka du na chu bukila ain tluk hial omasin ngoi rengin rem reminen chuan kar hnunga chuan kan thua pudi es ate nu pa chu ahmalama an thu thunga MC addiction is a child game recovery is a man's game anti hi vong rengang che o pudi es chuan hantia te reng mai thei top ka chuang rem remi kutchu pudi es ate mu hlau tak chung chuan ka hum wanga ka wa han ngai don tak em kan in mu fo thei tom si lova kalma in han in biak na hun thol la kan nei box si lo rem remi chuan akut chu la sonin a hen seta phora engemo hi a han type mala anu le pa mu lo lai chuan min han pe zawa UMC ka mangai rengang che rin om takin omang o Saturday chuna lo phair o anu le apa an chuak dona type thiam ve heklo nui suk chungin ka lu ka buk ngata handset chu ka pelet le a MC ente inu po varanda alo da wang khi pudi es chuan hantia kan kota motor adin rual chuan in sum man to heklo ring taka trap chungin kanu chu ka waku thlopa kanu min ngai dam ro o ifa pa hi kalo sual matinani tuna chuan I hne na ngei kalo kirta boya engma soya ngai lo keima zo kalom thiam lo ti pa chuan kanu po chu atrap ve zoya in chunga chuan kan in zui lu dia kan in chu alo la danglam lo hle mai ka farnu naute chuan thingpui lo lum wata sitting room banglai taka chuan ka pa thalak hi alo in tarwa a kamit tui chu dan ruan lo hian alo dir le zung mai kapa ifapa hi han ente tuna chuan rock addict kani to lovachin thingpui kan inzo chuan pudi es chu a handinga hei voina lalpan thil ro pui tak min ti saka lalpa ming chu fakin omro se pisangi po in zir tur tam takinei ti I hriat reng atul don ani MC a hi tuna chuan pathian hruaina na sataka don me ka wangin ala phur ema ma se hunte alo kalin ni khuwa alo renga chuti huna chuan tun ang hian a phur reng don lova in khom le tong trai po phur mi alo chang nin chang nein rui hlova kir le mai na rem chang po alo hunge yang chuti huna chuan pisang hian idom thiama a om zele iti theyanga yani tin chutiang bokin MC a po in hei hi hrengreng laka du ani zuzuar ina oma zu in lo ram tum ai chuan zuzuar ina om lo khan thlem na hne a ol zok nangman sual hi kal san zel tum ro o
pudi e sapo in hit fai chungin athu taringota kanu chu alo ding ve a pudi e sate chung kwa heti tak maya ka fapa in lo buai puya mi anga in lo chu le thei hi lom thu soidan po ka thiam lo jok kalom tak zetani ani po in soizom lovin amit tui hruzui mol mai ti chuan kan zawa in thing thi in pathian hena lom thu soi tong trai na te kan nei zo hnu chuan pudi e sate chung kwa po an hota kanu naute te nen chuan kan ti hovin kan hlim hle mai o chung kwa hlim taka om hi alo vanuam em pathian chen na chung kwa chu vanram ani ringot don alo ni hi pathian nen chuan engkim hi alo hlim om alo ni hun le ni te chu akal zela kan chung kwa po kan hlimin anuam tak zet to ani sentara tanga ka chuana po arei to in kum khat le thakhat na ka mang me ka pudi e sate ina chuan ka lengunin annin fa en takin min lo en bok nen katlang nelin kariak deuh zau bok thin rem reminen kan in kar bo ruak po atha in midang an leng velo ani ber kan pahnia kan omdun to hi chuan kan hmalamatan du thu samin ru manna tam tak kan nei ve a chu chuan kan kara chelna le tumru na min pe in karin omna atizual sot hian ka hrethin kut in suin thing thin pathian hne na kan tong trai dun fo thin bok tu khat chu kan then om tlangwala pumanat thu ta wangin arangin civil hospital a kan tlan pheya thil tu le boi pui tur ngai te kan ti fel zo hnu chuan ke in ka ho pheya zodin brisa chuan cholin tun ma a kanun hlui te ka ngai tu akira rui hlo ti lo nom zia te ka ngai tu a lei mar le lama chuan mei che pathum hi anding ve a trong tu huat thu ni su se an balin an thom hno po a fai te chiam lo an melero a che ran lo an vorani karing ringota vor omzia hi damdoi zuwa ru soina kalam chu an lo thlir phei thapa pakhat chu an lo pheita mc min la hria mjp kha kania hria e ka hai trep chi alom jp chu ka hrete meu mai voi tam damdoi kan ti duna a felin aril ru po angil ema ma se an in chung bo ruakin azir lo ema wangin anun hre om ti lutuk lung oina zong rui hlowalu ta ani shimshimin iwa fai ve I drai layami iduem a half pon tlem te in thian tharetin ngoi te jp ki chu ka drai to mai nilovin ka piang thar to alom ha mc a piang thar christmas lo thleng le se kan hri ang chu ti pa in anui zui hora chutia min ring lo lutuk chu keipo kan nui za in kanui ve ta hoka chutia kan nui bok lai chuan kan veng JAC president pa eng ki ma hi aron kal hlo peka mc I rui thin le to elo forcing centera kan norlut mayang che film khurro aron ti takmak maya pu eng kim chu tiang lamani lo moya namdo ina kan hruaya karon holam ka thian hlui tenen kan in hu a chuan ti pa in pu eng ki ma chu akal ngala ron le hoi pa in kan la hri ang chu a han ti zui le ngata mc avazia lo ve keima ni wangin JAC ten an ko nge yang che an rin lo pha vekang che ma se mo tunami kha mania ka thian nu nen motora an khosa a an ko che chuan soi vek ro ka hril chiang du che angem ngai lo ve tu ma fam kim kan om lo keipo edik pension ve mai lom ka ni mc I thulak dan chu piang thar tak deute du ache jp chuan lo phei te u ruati hriati nen khan ti pa in a thian te chu a han huya a thian te pahni chu an lo pheya an mel chik taka en chuan hlim lo ruk na le kho hariau na hi an nei ti a hriat thei maya kanun ka don ki ra ka khongai hle mai hei hi ka thian pa ka chemical brother mc a hani hi a sual thin zia chu in atangin an hnot chuaka kan in kop ve deuh nuala ma se kan in mutalo wangwanga alo piang thar to a jp chuan han ti a ka chanchin an soi chu ka sadeu zak mai a thian te pahni chu an lo nui haka jp bok chuan mc ka din mun ka in chung bo ruak chu I hriat vek kha kanun hi ka ning ngoya voi thum in o hlum ka tuma mak tak main a hruia chat zia a chang chuan pathian hian min man te hi ala du ve ani ang ka tiru fo thin
ma se ka tha thei si lo ka tlule mai thin khongai takin min tong trai sakro o ka bing mup ngala kholaya chuta zodin britsa kher le ngal ka hre mai po ni lovin ka khur zoi zoya ngoi rengin ka dinga kan nun hlui ka mit tha alang uai uaya thi na ko tlanga ka din laya min tong trai sak tu mel aron lang uar uara chuta crossa isua khen be a om lai mel chu chiang em hian ka mit tha aron lang ia ya engma ka soilo an pathum ma chuan ka thing thri a mi tuit la zoi in ka tong trai ta a ka zak bok nen thlan tuin min bual hu zuya ka tong trai zo chuan min chi baya jp chuan mc la in ko mang o kanun abe dong tak zet to ani a hanti a te lul mai rem chang ma sabira o ka va ho photange ti in ka kal santa ka za awangin ka tiril chu a khur dera ma se ka thin lungero a hlim viau thung kong khar ka hon rual chi a chuan ka nu chuan a chan chin bu chir lai chuan min ron voma lalchan chuwa enga tinge aru ka dam doi ilo ti le reng to izak lovami pudi e satepo iza der e nange pu eng ki ma point a mu chiang lu tuk che izakem mo min chang ro ti in ka nu chuan min lim ta mai pu eng ki ma khan ka nu chu enge moti takin ka chan chin an lo hril chu ani phot maya ka nu hi ka dem reng lo min mangai wang ti ka hria ma se khati te thuta engma po soi chiang ve ma salova min lo hau hrep mai kha ka thina urve viau mai kanu ka rui ngai lo wasin jp tenen kanin hu a ti pa in ka omdan zong chu ka hril ta veka anger management kan zir kha a hun taka ka mang ve theini in ka hria ka lom viau mai kanu chu in thiam lo mel tak hian chuat lambi in a thu kun deuh ngara kanu chu engma po hrelo le zot ma salovin i ang ngal waka a utan po aril runat thlak ve ang ti tering ta che thata ka zo fi ma sak ve turania ti in naute chuan kanu chu alo zil ve boka a holu tuk kanu enga ma ngai su karin omlo nem to zia i hria ka thin rim reng lo naute choi siam la zang khai o tak hian ka hanti lui shrama kan choi chu kan ei tuitlang lo hlom hle mai kanu chu akham wata a in siam soka dorakal turin a chuak zui wata kongka tang chuan naute chuna dora lo chhoro o ka buai thei e mai umc a ero chuan in lo ngak se ti pa in akal liam ngala naute dora akal nu chuan kanu ruma chuan kaluta wardrobe suitcase thingrem engkim kal thei chi apiang chu alo in kal thlap mai o kanu min ring lo chu ani si a kanun dan chu i hria alom ma se enga tinge min ring lo tu te bula chuan rin om hi a har sin dik tak chuan ka thiante rui hlowa kir le tam tak te po hi an rin lo luat tuk wanga an run lui let ve na rui hlo ti lui le ngat hi ka hre nual hloma karil ru ipik lu tuk chu karu ma chuan kaluta ka bianga chuan mitui a far kau kawa ka tong try taringota ma se ka hul kher mai engwangin nge tluk le na hi alo om kanuna tluk na alo thleng le hi makati tak zet keima ngei po in oi har sa ka inti rui hlowa ka kir le ti hi ka dam doi lak na thin te bakin an hre hau lowang rem remi tak ngial po in a hrelo ma se kanu hi chuan min ring hnel ru deuh chuan ka hria relapse ka ni le tamai hi oi har ka ti voi khat ma ti le to lo ka tum mai ni lovin ka piang thar thave tokin ka in hria ma se ka tlule tlat si ril ru ha na le ril ru nat na thin rim na le lung oi lo na po ka nei an chuang si lo rem reminen kan bo ruak po atha in kan in mangai ngoi box si khotlang le ko ran point min ring ve to in min mi pa ngai chei to te lul nen hun aliam ve nual to ani ang kadam doi ti to lo na po kum thum mel a mu ve to in hun pui christmas le kum hlui tha zan po rui lovin kapal tlang ve thei to new year zan ni se ka in khoma bana pudi e sate ina kalin an phalna thlapin rem reminen ar kan kang duna tong try na nen kum hlui tha liamin ke trip buat sai sunrise service sa po hlim takin kan tel duna kut in sui chungin kan tong try dun ani sia kumalo thara
ko hranin chanvo le mo phurna sang chel tu turte an han puanga keipo evangelism subcommittee le light and sound subcommittee member a minda ve a KGP la in grupa OB a minda ve bok ma semo hetianga chanvo du om tak ka phu hau lo min chel tir chung hian hun tampo akal ma March thla chuan ka relapse le tatlat mai si aruk tak chuan hre om ka ti in pathian ka hlau ema ma se ka ruile tlat si zirtop ni tlayani kha ka ti tur hello chu sitting room ka ti tur hello chu sitting room thuthleng se ya muchungin TV channel VH1 enin Ozzy Osbourne hla suicide solution ka ngai thla a chan po ka hello azai ka ngai thlak lai chuan damdoi ti ka chak ta em mai ringota engtik line nge zodin bridge ka thlen po ka hreman lo engemo tak chuan min tur tlatin ka hria damdoi po kein chan ve chau kala a ka ho a damdoi chuan ka in chiu zui ngala chuta tang chuan aruk thei ang berin damdoi chu ka tiru char chara ma se kanu chuan ka chet fel thlep ziate ka in bual deuh sek maite cho ka itlem thin ziate bathroom a ka omrei thei ziate chu makati thu a soi fowa min ring helani ti chu soidot lo ma se ka hre thiam tho karil ru anata hlo wangin a soi chuak lo mai ni in ka hria ngai thatu du tak kanun hre om zia le a topic thak tur zia chu I hre thiamin ka ring ko hran le KGP te ka za ema pathian ka hlawin ka that le na man ru atan rem rem hi min lak sak dai te hi ka hlaw ema kanun hi abuain ka tabru fo thin dan angin ka chanvo le ti tur chu fel thlapin ka hlen chuak mai thei ma se tharau thiang hlim tel lova rong bol chu hre om takani zan khat ka in chiu zo chu kamu hala zandang ang chuni se muthil zui mai om tak kamu hil thei ta reng lo maya damdoi ka ti na po thakhat chi ani dar khat le minute nga chi ania kanun chu launa le thlaphan na hian aron tuam thuta ka khur zoi boka ka om hi no tu om ang mai hian a tot tlata ka tholei theilowa ka thi mai don hian ka in hria ka chung ten ka thoman hriat ka hlau boxi thantui hian min bual zoya kamang ang lutuk chuan ka holy bible chu ka vapom thlopa khur zoi chungin ka tong try taringut mai mak tak mai hian ka han tong try ta ka chuan ka hlauna te chu ambo ta duak maya ka tha chu amuang ta siai ani ber ka dan chi apo ka soi fi athiam lo ka mur chema thi film hian min chem heu ang mai hian ka MC kalakal san lo che asin simin ka hne na lokir le ro ka bengbula chuan zoite aron ti tlat hian ka hria thok le khata hallelujah ka ti chuak phuta ka valom tak lalpan min lakal san lo chu tluto te chunga tha riang vaite re theite lal pa le pathian ani ti hi awachiang tak chutia thok le khata kanun andang lam thuta chuan sentara kan zirthin relapse chungchang kha karil ruwa alo lang zuta ka le khabu chu la chuakin ka chiar zuya ngai thatu du tak rui hlo boya I lo tang tlatemo I chung le I thian te po an lo tang to ani theye relapse chungchang hi toite in han hril ve cheu ka du adik veke po ka ti chuang lo ma se tu emot talin lo hlok pui inom takin relapse omzia chu edik piang thar nun sim to nia in ngai te drugs khovela an kirle na hi ani relapse recovery donin athleng tlang pui thin relapse alo thlenle na thin then khatte edik ni to lova in hriat na le ngai samna awangin edik nat na chu ne to anin hriat awangin chumi awang chuan alo in thla da alo relapse le mai thin mal ngoi kho har le lung le na hian rui hlova min hruai lut le thin chu wangin rui hlo ti ve lo bula om tam a him zok edik dang pui ve mai tumna awangin ma ni thuwa damdoi lo in cho ve ngotin heng hi adik veke khati hau lo ma se relapse ka omle na chan kha ani ti keima ero achiang chu wangin rui hlowatang to that chuana kong zo mek te hi kan film khur atul le ani keipo tlule thei to lo nia ka in ngai lain ka tlule a
chuwangin tluve theilo Isu hi ka hlat lo atul tak zetani